chibai ule tunah hian US Sipaite na takin an che ti news a adar le ta he chanchin thar a thlenna hi alari lo hle khovel muntina United States chuan dan le thupek kenkawh konga le Ram Venhimna konga athutiam a hlen zela voin hian Eastern Pacific tuipui zaw takah United States sorkar Venhimna kutchak tak chuan thil ti thei le dan bawhchhetu te laka nena ro pui tak achang le ta thil thleng hi lo thlir chiangila Eastern Pacific tuipui rinhlelh ruk na le dan lo anga chetna na misolten an man thina US Security Force te chuan Lawng pakhat rinhlelh thila chevel an man chuaka he Lawng hi dan lowa thil phur le US Ram Venhimna ti der thong thei tura ngaih ani US Sipaite le Coast Guard te hi khovela sipai le Venhimna lama chuan tlukrual lo anni hian he Lawng hi ding turin veiduai lo thuan peya ma se dan bawhchhetu te hian thoi du lovin US thuneitute an machon nia hriat ani President Donald Trump administration hnuaia hian thil chiang tak pakhat a om America First chu na kentel chu US ram ri le atuipui china dan bawhchhetu le misol te tan hmuna om lo ti hi ani Washington atanga thu chuak chuan kan ram le kan mipui te himna ti der thong thei thil reng chu kan dim don lo ti hi anem het he operation a hian United States Force te chuan an mani le Ram Venhimnan ma an la nghal vata vandoi thlak takin dan bawhchhetu longa chuang mi pahnih ten nunna an chan pha ani he hian thil pakhat ati chiang US Sipaite ma a hian ral thom nen emo lulul chuwa be hi thil a thlak tak ani ti hi he thil thleng hi mi beina ti in then khatin soima se thudik tak ero chu Ram Venhimna le dan kenkawh na ani zok US Sipaite hian mipuite himna turin an nunna thapin hna an thoka hetiang operation hi nei ani lo chuan ruihlo tam tak le misual tam takin ram chung an lu chil theina kong ain hong don ani mi pakhat dam kho chuak ero chu tunah hian US thuneitute kutah a oma thataka enkol niin thu zo fia mek ani hei hian US sorkar chu dan kenkawh na hlema se mihring digna chanvo an ngai pe mo zia le man ani to hnu chuan thataka an enkol zui tur thu an tar lang bok news then khata chuan he thil thleng hi kong hrang seima se thudik chu hei hi ani Eastern Pacific hi rinhlelh rutu te le misol te ta na highway ani tur ani lo United States chuan tuipui thuk tak le hlatak thleng po in aban sei tak chu a phar chuaka khovel hi hmun him zok ani theinan ma ala zel ani he thil thleng hian message lian tak akengtel United States dan bawhchhetu inunna I thap ani chanchin thar kan khar ma in pathian thunung nen I in thlang u vina kan thil talan atang hian thuneina poimo zia le dan kenkawh atul zia kan hmu a kan Bible thianghlim po in sorkar le rural tu te chungchang hi chiang takin min hril ani Rom Bung som pathum changli a chuan heti hian kan hmu a ani chu I thatna tura pathian rongbol tu ani sia nima sela thil sual iti chuan hlawro khandai chu akeng mei si lova ani chu pathian rongbol tu thil ti sual tu chunga thin ura phuba la tu ani si mihring te hian dan le thupek kan zawm hian himna le monna kan chang thin pathian in rural tu te hnena khandai apek chan chu sualna do tu la thil tha te tu te veng him turin ani sorkar chaktak le rural na dikhi pathian rot ani chu wangin dan zawm hi kan ti tur ani a sualaka filhim turin pathian in min du ani khovela hian in dona le boina om thin ma se lalpa chuan ama rin chan tu te chu a thazar hnuaia avangin tlat thin hun local le zel tura dam takin kain hmule don nia pathian in mal som vek cheu ro se